Tunchum Thinlung Meialhte Hearts of Fire series sa anunong ber turin mai chanchin kan ngai thau don ani ani hi Vietnama chanchin cha shiltu ani a November sangkha zakwa somria pakwa thil theng ani an mu phak ma changin tuipui rim chu an cheto a mai chuan a unaw pa hong chu kongjim te a chuan nai te a azuya tlang pakhat lon le tur an neya boruak lum tho heu chuan an sam chu a chem lenga an ril ru pu ati har song song mai chuan a ril ru a phurna ane sang tul tula pen khat zelin zalen na an nai tul tula atopa chuan tlang chhip chu an thleng ta a mai chuan longte a chuan kaina thing phel mam lo tak alkatra luan dum a han hmu a chumi chunga chuan mawa siam leilon te takte chu azuk mu thei vekani longchumi in an han chui chuan a ke somdar vek theyang ti hlo thonom khop hian ader thongin alanga akal lai chu adinga hong chu kalzel lo turin aban chu acheleka khutianga kakal ngam lowang ti ina una pa kutsu a pota ani chuan a han le hoya a farnu chu han ena Hong Kong thenga kal soilo helong solna changpo hian kan chwa pui theidone monile atia mai ikal chu chu selom ti in tuilam en chung chuan a shila akai ta a mai chuan han en le a hlau thon na in akhata maurap in ti lo along chhuat chu a fel fain azol thahle a Vietnam mi that che hote chu longa chuan an chuang kai me ka chen khat chuan film khur takin an hnung lam chu an ena Chinese police te chuan heti lai hian an ron mananga Vietnam lama an thon kir le mai an hlau hle a hong ka kal ngam lo hei he mia chuan hi ka zuam lo ani ati a hani ro chuan ram ri pela China rama lu ruk po khai hlawa ma se kan kal tang mai kha kal ro kan kal ngei turani he mia tan hian ka pa khan engzat nge sen ishilawem ni ati a Hong a chuan a ipte chu hanzen faka romol chet to hi han phora film khur takin a han phela a kau ki chunga chuan han endika rang ka chak tang katlang pahni chu a han mu non le a pakhat chu ounce chan ve ai rit ve ni a pakhat po chuan Hong Kong thlenga long chuan man adaya chu anzalen na ticket dai ani kapa chuan hetiang zat khol khom tur hian engchen nge abeyang isha em hemi ni tan hian lawim buat saya rem lo ruat tur hian akum adosin ani chuan zalen na chu engtika ma mudon lova ma se i zalen na ale sangot mai che ni hi ole chuang ro le atita a katana le ni hleinem chunga ticket alom mai chuan tumde hmakian na hantia mai unaw pa pakhat chu hongane na kal turati ani a mai pa chuan a fa pa pahni chu zalen na muna thon phota anni chu ronin hloa an unaw mi pa le me chedang te chu Vietnam changa chhuak tura an ron pui thei abe se ani changa ticket chu aninge ya ma se anu pui naw nei hlim hlol ani a tuna mai chuana chhuwa san theilawa nang hi iwan nei ta ni America a emo Australia rama emo zaleni ni omanga le kha zirna hun cha poi nei theidona engtika emo chuani la hausa viau mayang ati a mai ku chu ala chel renga akaya longlam pan chuan nu le kai afoma khoi ange imbol na pindan kan muang so ta son ekim po silova atia imbol na chu kan veli nom don na lom tin hong chuan nui za ti tin na soya nakina chuan akal lai chu adinga mai lam chu hoya mai hi kan van nei na hun chu ania kapa in Vietnam changa chuak tora min du hun tak chu ani zalen na a oma lekha zira na tho achanga lok na hmuwa afate zong hetia ri thei taka annun man zo tura han ngai to hian na atia hetiai han toy vel po hi a hmu adu lawang local ro atia tuna chuan long chol na anom to a minel omlo zet mai hian an pahni chuan an ron mela akut aron ban chhuaka hong chuan enge du a shemaya rangka chak adu ani
chu pa kuta chuan a romul chu a pe a honga chuan a mor kil khat a hampo chuan tangka pahnih chu a tlata a captain chuan tangka de sungun takina ena pakhat chu atak ani len ni lo fia nan a han se a kal rau ati muka a shilang chuan an kal ta a mai chuan an kal ma a nu voi khatal a hampom le lo kha hin chir khop mai chu lova apa kha hambiak le deu achak boka chu long chuan an kal tumna a thlenangem tuna chuan long ti na han soi ve ta chawa rang takin apu le apu pa tharau te chu him taka akal theina na han dil ta a ama lam de wa hunan rema a khol beng cheng thlata an du boka mai chu thil ngai to in a nuam lo hle a tuifin riat phone chuan long chu a chol huna chang chuan a tol chhuwa tira vaw kam chu zoi zoya kol kil lama a tol liam ze lai chu thlirin a chapa longan chuan chung zong chu nin an ti em maya mai le hong chuan an thang chung rei takatan chuan ei tur an lo keng tam tok lo ti an sheta a an tlak cham hnu chuan chu ta chuang ve dang mi somli pathum zinga chen khat chu an di la chul ta ni chu aliam zela hun bi te na la chu akal muang hian an she khop mai boka thlipui chu mai chu ran lang chhuaka tui al kha chu phu chhuaka a tholop lopa min pui ru ti ina wa thim zinga chuan long chu adap roya hong emo tu emo engpo mai man be tur zongin a ban vela tui phone dang chuan ron vur le a tui so phwam but chuan alu ron vur le ma chuan thok lak sok atuma borwa ka han chwa le chuan kuthian ron poma mi pa o hian vaukab lama hleuro ti hian a hria a mai chuan a ma chu chulong chetak chunga chuang ve an ma ni ram tlan sna tlan bo tuma ni ve ti a hria a an pahnih chuan an hleuta a tui phone ron ko bur chu a han ena manganga au chungin an pahnih chuan ron khudon nge in a hmu a ani chuan vaukam lam chu a en tlata takina chuan an ding theita a pen hi pen thum an han pen hnu chuan an tlua chawin chau phowa chuan an chhuak ta a longa chuang dang te po chu waw kama chuan an ron chhuaka tui chunga thli chak tak ron tle vot awang chuan an khur hloma an thom hnu hu chu chawai vut chuan a bo luk maya mai chuan hong a han hmu chuan lomina au chula an pahnih chuan anin poma thlipui zinga chuan mei han chem ngai naum lova anin ngeng khom ring ngota ma se anin ngeng lum zo chuang si lova ni ron lan chu an ngak ta ringot mayani mai chuan a khosak danin thak danglam na sajia chu mak ati hle a amani ni thum leka chuan Vietnam Marlama High School no pang kumsom pasari mi kha ani a nu le panen Chinaram ribula leiro chan in sena hlim taka ho chin kha ani a tuna chuan Chainarama vaukam thlitle hnuaya anin bor khoma Hong Kong zalen na mun an thleng theidon nge don lauti po shilovin anom ta chu ani si a mai pa chuan afa pasari te chu ama aya nun nuam zo ka turina du ania mai chuan thiam na chungchang a soite chu voi tam tak a sheto a thinlunga vongin a soi chhong thei vek mai ma se a soya chuan long chhia thulame ro chu a soitel ngai lo mai chuan anu chu han ngai to le a apai na fa te ta na be seina ane sandan chu annui aza a ani ngai chuan zirna chu hun le sum khorol na mai ani chung ko sumen kol tu ni a no pang pasari ta na le khabu le sikul lam ma mo leinan poisa pek po adu ngai thung lawani mai pa thung chuan aremo randang emo ashalin cholkar khata an sikul sen sawatan tle ma zong no pang te chu ape china anu pui chuan chu asha chwa chang chuan anin hauna samai china na men lo hian an chha te in lo in anin an khum chia mai chin no pang te chuan hetia anin hau hi an chwa bo san mai china apoi mo ber zok sikul kal chu an chhul ngai lo mai u naw mi pa upa ber chuan Vietnam chu achwa san to a Bulgaria rama ain hlo fa a khovel pon lam a muveta a apai na fa te chu tlan chhuak tura du na po chu a chanchin han sha chuan atizwal sot boka tun a hian mai point Vietnam chu achwa san veta a ma se a pain kal se atina lama ero chuan ani lova tui pui ka ma chuan a thu hlom reng maya
a komol te kha tui pui so bul bula kha na bo zo to si a thlipuya wang khan longa chuang zong zong chu vaw kam lama an hleu kaya long kep te ni ro chuan long chu chwa san velova a long hmalam chu tui phone lam a hoi tira thli chu tuar chwa sham sham atum tlata are rei mai nuwa chuan thli chu are ta a ni po tui pui chung lama chuan a ron lang ta hlol mai chu khwa alo var chuan alom khopa hetiang renga alom na hi ala mungai lawani tlan che ho chu vaw kama chuan in bor khom la lata captain chuan longa ron lut le turin ron huya tui phone so chu an hleu tlanga an zalen na tur longa chuan an lon kai le ta diala long chhuat pha chu thi khan a lendar vek to a an thuam hno te puan lum te cho te be le thleng te engkim mai chu lem bo vek to ni mai le hong chu an chukun lar meya Hong Kong an thlen ma chuan thli tle lo sham sen ti hle mai a chunga chuang zong zo an han lu le chuan long chuan ala lan pui zawa ngem ti te an ngai to a longan lu le atanga ni somli pahni hnuwa Hong Kong chu an thleng ta hlol mai le ma se chu ta chuan lom an hlo lo hle a police chuan chu ta in thiar kai chuan lo phal lo maya kau thiar karan tia chuan an kaltira chu thiar kar zim te chuan bong vul tu te anoma atopa chuan mai le hong le midang te chu longa chang chuan an chhuak theita a ma se an ma a mun lawin hong chu an chwa san ram tluk poka mun nuam lo alo ni a ni tin an long chuan na ang bok zalai chuan he kau thiar kar a hian mi aron thiar lu zut su tringa chanpui tu pol te chuan ei tur a china siam sa te chuan sema ma se mai chuan chu tiang chu a ei ngai lova a ei zo apiang hian a luak a chuak china kempan khosaktan Kau Island ta an chuan chhuat hnu chaw kar khata chuan refugee camp a son chhuwa an ni ta a chumi hnu thakata chuan camp 9 na son an ni le a kumthum hnuwa camp 3 na son an ni le ta ni kem tharan lu apiang in omna tur le mun na mun tur ma ni in ngai to angaya camp a tam tak chu ambulukin mun an hautlut maya mai le hong chuan ma ni in vena an ma ni ron be tur laka in ven reng a chula kem 3 na hi in ti buaina atam zwala in swal na mun ani ringot mayani Vietnam rama mun khat achanga local te chu anin hlom shangbi ka mun dang achanga local te nen chuan in swal fau mai camp chunga thil eng po leiro chan electric bulb electric shui khum manrwa le thir zum heng te anin swal na siam shei ani vek maya achang chuan ni rei tak tak chuanin swal china ho shang shang chuan camp thunun tua chan antuma Hong Kong police te chuan he camp hi an vong hne lo hle a ti chuan hung chunga nun chu a chak chak tin chan na mun ani ringot mayani anin swalai chuan meichhia le no pang chu mu phak lwanin sa senga mi ba pui tling hau chu anin be ta chinani midang te ang bokin mai chuan a khum chu chu onin a bela dik tak chuan khum han tia thingphel leiro chan chunga kham hi ani maya in swal zo thwai se ti hi alo ngai to ringot chin midang te ang bokin he ke ma changa chwa zalena omhlan mol alung kham chinani pathianin khovel a mangai em a chum khat anin swal na salviau nu chuan mai le hong chu langin campa son an ni ta a hei hi in shem na hmun ani a buai na siam tu te da shen na hmun ani mai chuan engti zia he hmun a son hinge an ni po a shelova ma se he shem na hmuna po hian adu om lam thil om ve zela a chan chu kem chunga hian biakin ta na man in pakhata oma mai phei chuan biakin chu engti na nge la a shelem hleilova ma se ni khat chu in sira chuan akala a pindam pakhat chu a han bia puan var lai taki banga in zara alaya chuan cross sen hi in ziaka cross noya chuan Vietnamese chunga thu zia khi oma kongka achang chuan avabia pathianin khovel a mangai ma ti chu avachhiar theya maktina chunga chuan valuta pindan chunga omte chuan alhasiat ngai lo zong takhian lo sa a chuta pa pakhat hi adinga Vietnamese chongin thu asoya mai chuan ngun takin angai thata a athu soi chu adu riawa pathian chu mien kol tu ni a mi te ti chaile obet mai lova mangai zok tu ani ti thu hi asoya
heng ho chan chin le an thu zir tir chu shat tam deuh adu hle a ma se anu le pa changa asa kholo von to ero chu chwa san atum lem lo khovel mangai tu pathian chu api le pu le milem abyak chin bel cha na byak ve chani in a hmu ani Hong Kong khwa tlan che ho da khom na hmuna chuan kum ni ai rei ma anom hnuah chuan mai chu a thiam pakhat hian ain thiam hne na a hruaya chu mei che ma chuan a chua chu kem pachang chuan a unen chuan engtik ni a nge an chuanga ram zalena anom theyang ti a soi thei a be seya chu Peter chuan mai mi chu azuk mel faka chu ta akut phanhi chu awan ta a ole ka muta e ngai zongi nei ani atia mai chuan ngai na shelo hle a nei lo mi pa ngai zong ka nei lo atia ayen thiam chuan makti om takhian oi tina bunghut huta ipian masaka ingai zong chu tu na ipian thatle hnuwa ron zui ta zel che hi ani don hi atita a mai chuan min ron zui amu tin makti takin Peter chu ena a thian nu chu a en le a chu Peter chuan ram huai na zui ati na angaya enge du ta ka engtin nge min kalsan tura ka ti theyang le atita a ina hola ama chu pathiana bero chongchaila kalsan tur chen ngen ro atia hei hi mai ram huai ne ya ampu voi khanna po ani to lawa naupang kumsari mi ani lain mai chu adam lo na viawa ataksa chu khosik sang takin amana tui alem theilawa cho po alem thei bok heklau anu chuan apu akau saka ani chu doi thiam mani a chu khosik ron thlen tu tharau swal not bo tur chuan in thoina buat sei turin atia apu chuan tiangin a vua tharau swal chu ka ti thai anga anat na po ka ti re don ani atim maya mai chu champui tu du in awa achung te chuan an dom beta apu chuan a vozom zela chuta apu chuan asama chamin a khum thir koma chuan alu chu a tau saka a ko chhunga changram huai chu soi saka chhuwa tir atuma achang chuan chu tiang chuan zan khwa te in atia mai chu na tuarin a chevak faka ma se a che twar chuan a pu chu a soi sak zwal tir sau mai si hedi te hian atia hei tu na hi ram huai chuan chwa san do ne te atia sakor lem te takte thir hi aneya chu chuan avun chu apir saka achunga changa ram huai chwa nan ati ani engtia ati ma chuan chwa tir theidalova mai chuan zom zela atopa chuan pa chuan damdoina a hruai ta a doctor in damdoi pek chu nirei vak lo ei hnu chuan mai na chu adam ta a mai chuan chu mi hnu chuan doi thiam aya damdoi a chak zok dai mai chu mak ati khop mai tuna chuan ayan thiam nu soi kha adika ngem ti angai to le ta a he angai zong hi choi moi se ram huai chuan akal san tir theyangem ti chu angai to a mai chuan kem chunga buddhist biakin liam pui maya chuan akala anu le apate ti ang khan chi bai buk na a hlana ayan thiam nu cho dan chu aring tak zong ani lawa ma se hanti chin ve reng chu apoina omina ring lovani angai zong hiana chhuat na tur mu sakin a chhuwa zalen theima na ati ni rim tu ya hala tharau hena chuang khongai takin kalbawa thamuanga omtir turin angen ta a ma se mai cha ma chwana chong china sat zo po le thamwang lo tul mai si a Thinlung chungril tak chuan ari runom lo na le tharau khovel lam chu in lai chin na eng ma om lo ti a shefeka mai chuan he tan chekem pa hian tang tlat ni in sha chwa hla na ngak hlel em mai ani nun le ei ringot mai chuan ril ruwa ka pa chan kom nuam tak apian puite po chu lungai na le nin oma achang zauta lungai na chuan Thinlunga zungkai tlatina sha angai na a shelwa thil engemaw danglam mu achaka anuna ruwa khwaya in shiat na po chu ramzalena om chuan hlimle thei aim be sei tlatani atuka chuan biakin sira chuan akal le ta a pathian mangai na chin chhia na chu han hmua tunge pathian chu ni tak taka engwangin nge khovil chu mangai em ti chu angai to le ta a ama chu mangai ve mangem ti te angai to boka in chhunga chuan luta lekha buda na bom chu en lor vela lekha bulian bernia sha chu ala chhuaka chu chuan mangai na pathian chanchin chu a sha tir thei abei seya
ahan keva atirin pathianin leilewa na siama ti su ahan siar ta a hei chu man lai chanchin bu ni hi ti in tlarni tlarthum a chhiar nu chuan angai to a skula po hi sri zir hi a shom ti ber ni china tarik ni te mishing te le munming te shereng tur zir hi anin zong takani chu lekhabu chu a khup fata aboma chuan ada le ta a lekhabu dang zong chu a han zong le ta a apan bernia sha chu han thur chuak le ta a butcha lo tak savun moi taka tuam hi ani a han keva abul chu han en thuaka ming tam tak ziak tlar chu han hmua chu ta han chhiar ngun le dewa nupa no pang takhia naw shin an tum thu alo ni a ma se chu naw sen chu midang lambik tak mai ani a apian tur thu chu chin chhia bi ka ni a mi fing ro pui tak tak po khovela local lo lom turin anong kal thu hi ani he naw sen hi tunge ni ang ti in tunge I swa chu ti te chu angai tu ta ani ama mangai tu pathian hne na tlan chumi chol ni tlai chuan mai chu inkhom na ina kal le ta a thu soi tu chuan pathian thil ti thei zia lo soi me ka pastor chuan ram hwai chuan tu ma hlau lova eng thil ma hlau bok hek lau mi pakhat chau ahlawa chu chu pathian ani pathian omna chuan ram hwai anom thei ngai lo ti thu hi alo soya mai chu aphok le mai he thu soi tu pai hian ama zui reng tu apian masaka angai zong chanchin hi shetak mo ti te in angai to a chu thu cha a shat vele chuan pathian rin ve chu adu ta a ano pantet lai chang a hne na hlau na le nat na thlen chin tu tharau khovel thil chu adu lova thamwan na hi adu ber mai ani athu soi zo chuan pastor chuan sim tura somna asiam ta a mai chu atlan pheya thil kim chang phei chu ala she chiang lem lova ram hwai ten an tam bo san pathian chu biak adu ti a in shia a ama mangai tu pathian chwa zalen tu tur chu chumi huna chang chuan mai chuan launa ane piangin khuma amutlai te avela in swal thoma sha te in thutlung tharbu achiara pathian hne na achong chai china pastor chuan pathian thu achiar chuan ram hwai chuan a hlau don ni ti asoi kha sherengin ni tin thul lovin achiar ta reng mai ani kem chunga omzong zong ti thei chu buddhist biakina angal china mai po chu akal ve china biakina akala chong chai hnu te in akal ve china bible chiar hian ram hwai ten an lawani ti angai to a ma se chung pathian ho hne na in thoina engemo han hlan chu a chul thula han ti ve chu moya angai ani milem te po apuan in chunga chuan ala kola ni tin christian te pathian hne na chuan an chong chaya a pathian hne na po a chong chai boka sakho pakhat adik chuan pahni chu a chale zwal tura angai ani kempa midang te po in chu chu an ti dan ani a kem chunga sakho shang om chu andu an thing ve mai hlom bok ani chuta chol ni voi kha chu christian pastor chuan pathian dang nei le sakho dang biak a that lo thu hi asoya christian te chuan sakho pakhat chau an be tur ani a pathian dik pakhat an zui mai tur ani heti a inkhom ban chuan mai chu an puanina chuan ron ho a amilem zong chu apai bauta feka buddhist mi chen kha chuan lo khap an tuma ma se mai chuan a pai lui ta a pathianin ama chau betura du chuan atun masa khwa hnu ma reng chu apai bo vek don ta ani min mangai mai ro chol ni danga milemte apai bo hnu loka chuan iswa cross a thi thu hi asoi le a chu kan swalte tlan na tur ani thu hi mai chu pen chhuak le a aswal thuk zia chu a sha chhuwa masak ber chu ani a in chira pathian min ngai dam ro ti in chong chaya min mang ro idu angin khoya po idu na pianga min mang mai ro ti in chong chaya bible chu ala shetam lo hle in christian zirtir na po ala shetlem khop mai ma se kem chunga mitin ne na chuan a soi chan ta a na satakin bible chu achia china tharau thiang nim chuan a shiat na bel cha turin apui boka a shiat tam zo po le krista chanchin a soi tam mai ani
honga chuan a farnu chuan eng thil nge a hriat tak hriat ve du in kem biakina chuan in khomna a kal ve ta a nakina chuan ani po chuan krista chu a pom ve ta a ma se a impek na chu mayang em chuan a thuk lova atum ber chu zalen na nia kempa chhuat theina le zalen taka a khosak theina tur rama kal theina ni aril ruwa chuan thil tam taka ruwa mana sumdon na bul chana hausak adu ani christian ani chuan khothlang lama kalphalna hmu thei maya in be sei boka biakina chuan ma aya kumsoma upami pa pakhat hi hmuwa an pahni chuan a falin anin hmu thina ani po hian khothlang lama kal thei huna ngak ve ani a sumdon na bul chana rang taka sum siama be sei ani anin kom ngei deuh dewa mai po chuan angai dan chu a chom pui sot ta hle maya pathian thu angai sakna te chu a chuai ta a chong chai nun po a ro zo ta buka a chwa zalin huna poisa hmon dan tur te chuan ril ru lu khat ta zoka I swan ala pomang ti shat na tur le khian a chong chaya alo kal le huna ani po wana alu tir ve theina tur le kin a chong chai to mai chen Thinlung chung thuk taka chong china a tharawa changa ronir chhuak chin po chu a khural tamai mayani tuna chuan pathian chuan kem achanga le chhuaka zalen na hmuna shwai tur chawina chong chai to a champa nen chuan in nei te han soi dun ta mai po chuan hemi hi nei adu ma se kum som ni chu naupang lu dewin ala in shia zan khat chu khuma mutlai chuan mai chuan o sheta chu o chuan ka kalsan lawang che kalau kal le huna ka hne na ka shwayang che aron ti mai chang har chuan ridang shale tai nen sha ring taka mangang chapri hi ani chu chapri chu isha ti in tharau thiang him chuan a thinlunga ron soi ni in a sha mai chuan o sha enge ni ta ti chu nu chha hau chapri ni chu na le shom torte chapri ani chu aron ti ikalang u kempo na atuka chuan mai chuan a tharau lam that chhiat na chu apai bota a chong chai na po tun ma tuina ang bukha nei le in hausak na le khothlang lama kalchanga ticket ngot kha hani talova Vietnam rama chung te tan le an ram lama krista ta na twar mek tu Christian te ta na chong chai chan taboka ni khatchu bible chelai chuan hebrai bungsom pathum changsom pani changa changsom panga hi a han chiar thlenga chu wangin iswa puina ma thisena mi te ati thiang him theinan kong kharpon lama atwara chu wangin ama hena kulpon lama chuan ama an hmu sit na chu phurin ikal chhuak ve ang heta hian khopui nget nei kan ni silova khopui la tur chu kan zong zo kani chu wangin ama mangin pathian hena fakna in thoina chu ilan cham chi ang chu a ming chu fakin kan moya changa thu chhuak ni ro se ti hi kempon lama ama hena ikal chhuak ang chung thu chu a lekha phega changa runzuang chhuaka mai tharawa ron kang pop ta ang mai hi ni a thinlunga pathian kauna lo thleng chu mak ati Vietnam lama kal lela chuta chuan ka thuwa puang ro tuna chwa sana omek te hna chuan minaw turin vashil ro ti angin a shiani mai chuan Vietnam krista rongwa bol chu amana tamhle ang ti a shia pathian kauna chan chuan atwar nge yang ti a sheboka ma se kal chu adu tlatsi pathian hne na ti tura adu apiang chu ati zerang ti in a shil to Vietnam rama kirle tura ti chuan kal turin em peisa ani Vietnam ram thim thuk zia po asia ama chung kwa nge ya po apmu boka achung ti chuan an tha tu pathum an biak te tan chuan rim tui halna bur pathum mai cham sen duk anina koljinga lo sei lian ni mai pu apu pa le apu pu pa te chu an bia apa thi chuan rim tui bur upaber chu apa tan chuan achung te chuan an thak do nani tharau chu muntina oma chu Vietnam mi ten chil dan ani chu ta Buddhist haute chuan an ti ang bokin mai chung te poina sataka ti lung oi an tum chin aremo vok emo antala mai chama chuan in thoina han hlan china thu champualin an thla tu te chu lokala choron ei turin an soma ti chuan an du sakna don an be seya
mai chuan a chung te zinga pathian thu tak chu puan a chak em maya Vietnam ram thim taka cheng midang te hne na soipo a chak ani Christian te aning khom le na chuan mai chuan thu puan tur nei thu a soita a ading chhuaka limhmel putak chung hian lalpa hne na chingin hei hi ka sia a ka hne na thu aron soi china a han ti a chu pindan chung a thian lo ni ta te chu hanen kwal vela ma ni chung na yang vek hian a hmu a pathian chuan Vietnam a kirle turin min kova chu tami te hne na chuan a hmangai na thu tak chu puang turin min du ani a han ti a chung ring tu te chan na chu rang takin aron kala ma se mai be se ang chu ani haulau papakhat chuan chu ram hwai o ni chu a han ti a mei che upalam de pakhat chuan chu zong pathian atang lo kala ni theilowang ti in a Bible chu a khup chhuaya pathian chuan Hong Kong a ron hruai thleng che a pathian bokin him takin zalen na hruai don se ni a ding chhuak turin a puyang che a ti chuan I chung te poi chan pui theyanga pathian chuan Vietnam rama kirle tur chuan adu haulawang che a han ti ve a papakhat dang chuan chutai kirle chuan I twar ngei dona ka sia a ka hmuto boka chuta I twar na chuan pathian pu a phat ti rang che chuta kirle tur zongin a ti lul lawang che a han ti ve le a mai chuan mi pacham pa chu hanena a mela lo pui ve mel mu a be se a ma se a limya alwa a lo pui heklo le lam a hoisana ina chang chuan chhuak ta dai maya biakina mitam tak chuan a thil tum chu soito lo turin an shil hloma a una pa chuan chu tia a thil tum soito lo tura shil ngo chu du tok lovin chu thu a soilai chuan a maya benga enga tinge kapa du sam chu cheli cha khum thei hemi thleng thei tur hian su ma khol sak sham che a zalen na mun thleng turin tuna chu engma lovai chan ti rang mo inu le paril ru chu itinanga mo kirle thu zong soile to su kam khat ma soi to su atia a unaw pa ngei point heti ati tamai himak ati khop mai chu ba ka Christian puite ngei po in chanchin cha puana du na chu engtin nge an soi chhat thei dan te po chu mak ati boka a unaw pa chuan hetia a hau chung hian mangai thau tur le do thei tura fin na peturina chongchaya pathiani na ko na chu aring het tlata ma se a ko na mu chu midang ten shethiam tur poina chongchai pokani ataksa a hongan a khoina chu adal tu na bera ero chuan nangai lo a khoina ber tu zok chu Thinlung lama ania ama mi pachhan nge in a soi kha ani mai hne na chuan pathian chuan Vietnam a shengin a shwai chhuak che a engwangin nge chu ta kirle tura adu ang che ikal tur ni lo ti hi ni aril ru chu a so son tir theilo ta ka chuan anin chan na po chu a ban san ta a mei chia ma ni suang to na po ban san do chu nu puya ka nei theilo hemi thleng hian pathian in a ron shwai che a ama poi za lawani chu ba ka I chung kwa po ikira ilet le vai chwani chung te po I za lo ti na ni bok ati a mai chuan suang tua chu ka nei lom ti in a oa dil chung le mi tui tla chungin a shila tuna hian pathian hian suang tua na thar min pe a karam mi te hne na Krista hmangaina chanchin shil chu ka suang tua na chu ani le ta zoka tuna chuan rante ti hluma chul to lova antanin hlan na siam sak an ni vek to ti hi shil ka duani ati a ani chuan ovin takhian chu tumdan thar kan nei ta nia kanin kar chu top ta e ati a mai chuan a kalbo lai chu athira abianga mitui luang zoi soya kempa an khosak sheom wang le ei tur chan mulo wang chuan mai tak sa shisel na chu atlaniam le a ma se atharau lam shisel na ero chu hetiang rengin a changai thunglau ami pachan chuan nol ta in a kau shan po chuan ring thlela engtin nge ati ta kang ti po engma a shetalau pathian chuan Vietnam a kirle turin a kau boxi a ming tlara ama ming chau mai chuan camp office a chuan in hmu khom na buat saya chuta chuan Vietnam a kirle adil don ani he in khom na an nei ma zana chuan darkar rei tak chunga menga a thil tum chu angai to a engwangin nge camp a thil tum te chom pui tu ti taka an tlem niang ti te angai to a achong chaya pathian hne na chula ti na pianga kala huam thu a shil le a ti tura do a piang ti a huam thu po thamwan na fam kim nei nei sia a Vietnam rama I swam mangai na thumi te hne na soi chungchang han ngai to chuan a phur bokani
atopa chuan amu hil ta a amu manga chuan Vietnam a lo kir le me khian a in mu a ma se ama mai in ani lo meiche pakhat hi arwali na local ve a mi pa pakhat po anjinga chuan a tel ve boka mai chuan hi pathiani na ma mai na kir don lo ti athiam na ni in chiang takin a shia ani atuk zinga camp office apapan chuan athil tum chu ati digani ti chiang takin a sheta a kong khar chu honga dokan chu apana Vietnama kirle ka du'a a hanti a dokan ma chupa chuan ama ron mutu nulanau pang tak chu han mel chawa a mela chuang khongai na le makti na mela ron langa kirle I du amo atia o Hong Kong a inchen ngei to kumnga tling chel to hetai chung tur aral chepa thanhi khatli ka heta changa chwa phalna po I mumai thei chuta America a emo Australia emoi kal thei don sin beidong mai te su atia mai chuan ka beidong hleinem khothang lama kal ka du to lova ka in le lo omna kirle ka du ta ni ti in changa mi chu tiang chu kan nei zen zen lo sin diktak phei chuan chu tiang mi tu manom lo wang chuan chu mi dil na le kha siam na po chu aman an ti hniam ta nge nge a hei hi om zai sha em atia mai chuan in ring tok takin a om zia ka sha em a se pathiani min ko kir tlat sia atia ani chuan om zia shelvin pathiani na ko chemo atia ka sha e ole chu ti chu ramdanga kal phalna visa chu kam pai anga I lekha ho po kan nu kiranga heta ommia lo ang ini anga heng kumnga chung po hi omlo ang pya ini anga atita a khothang lama chuang ka kaldon talo ti ka sha e mai chuan atia chu pa chuan tin Vietnam sarkar chuan mi lokir le hi an lom vak lo ti sia a abikin anram tlan chwa san te phei chu ani le zwal atia chu zong ka sha e ti in a changa chu pa chuan ngun le zwalin han ena mai shiam dung seirat mai chu han mel taran maya chu ta polo chu han zena le khazia kha tur chu apot chhuaka I camp ID card ka momo ang atia hei hi ama nge ni ti camp achanga thlak ne na siamani a card chu pe a akut achangin ziak na chu ala a chu lekha a zia kha tur chu azia khata a thinlung chu lung oina le hlim nei na khata engma hanin ngai to boina po nei lovin a minga zia ka khothang lama azalin na hun cha chu chan ta ani chupa chuan lekha khong le achil bel na tur han mu chhuaka chumi chunga chuan Vietnam a thon kirani ti thu azia ka film khur takin mai ming chu a phek chung rina chuan azia ka chu ming tlarna tura chuan ming dang in zia ka ommi alo hongan main thon kirna tur le kha minga ziak ti han shat chwa chuan avotanek maya Christian champ pakhat mes Eugenie chuan mai chu ia ta ani lo ti a ma se tu ka mule chuan lo dang lam ve ta mai ne na chuan I lawa love khatia ka lo ti khapoi ka ti khop mai ati le ta thunga mai chuan a chanu ne na chuan indi zangi ni ta nimin khan Vietnama kirle don tak chu ka ani khan isoya he voina tumdan chatak mai ni soile ta a ti na zota Miss Eugenie chuan ni zana lalpan ka hne na thua soya keipo churama mi te hne na athu cha puang turin Vietnam rama kirle ka ta na chulani ti min shilve a atita a mai thinlung chu limin na zuanga mani chawina kaldon lo ti asia a amu manga meiche dang pakhat nen an kirdon ti amu ka ashe chhuwa ka amu manga chuami pa pakhat tel puka chu tunge niang an rwala kaltur pathiani na sha tir ve chu ti angai thwa le ta a Miss Eugenie chu camp office a chuan nakala mai le khasia mangkha vaziak ve a ti chuan ming chu mingziak tlarzi nga pani na ani vele ta ni ni reilo te nuwa chuan an kaushante takte member pakhat dang Mr. Chuang a chu mai hne na lo kala ani po chuan Vietnama kalturin pathiani na kauti asia thu aron soi vele ta a ma se Vietnam a chuan khosak a har se emaya engtin nge kanunanga arong ka bol mai theyang le ti a mai chuan lungkham su pathiani nengkim mangai tuang chu ati a main sutia kirle turai bwa sai lai chuan pathianin kongdang aron honsak chu thlerin ankal dan tur chip chia chu a chhut vela kumsang ka zakwa somkwa pali ani a Hong Kong a kumnga don lai yom to a
an kau shan chuan heng mi pathum te hi an thla liam don lai chuan an zinga tam tak chuan mi tuinen kal lo turin an la thlem ta zela zalen na anar le ta nakina chuan mai chuan Vietnam rama American mission na thoktu te a hmua a phurna le atumru na an han hmu chuan United States a Bible School a kal turin remruat na siamsak an du ti an shila hun rem chang thathlot mai chu ania khotlang lama kal turin mai hian Hong Kong a kumnga lai tlan che ho camp concentration camp a khana nga kania tuna chuan Vietnama kirle im America rama kal tura somna adong ta chu nia sen sau zong zong tum sak vek tur le ngalin mai chuan somna thu chu anu le pa shil chuan apa chu a phurna samaya chu hun rem sang thattak mai ani chu I American nu le pa te chuan America a ikal dan turan lo ngai to sak che nia chu ta chuan zalen nei mu anga le khazir na hun I nei bukanga thulomum takani chu ikal ngei turani atia ma se mai thu mu dang kha chu adang lam chuang si lo hebrai bung som pathum chang som pani changa som panga chu han chiar li a pathian chuan Vietnama kirle tura somnan khang chang te kha amanga kong khar pon lama om amaram mi ngei te ta na tho chak na kha ala kiam chuang si lo anu le pa ne na chuan Vietnam tho hi ka duani pathianin heta hian kan ram mi te zinge thok tur hian min kawani sia tia apa chuan he hi pathian chuan chanpui atum dan che ani zok don lom ni ikal lo chuan ya hle niang atia ma se mai chuan United States a kal lovin Vietnama chamban chu a thlang le ta a Saigona inzirtir na hautak tak maya chuan a lut ta a khoya nge inzirtir na aneya chanchin cha azir don ti po eng to chuang lova adu ber mai chu pathian rong bola aram mi te a hnen shwai thlen chu adu berani missionary te chuan Saigona sen sau chu pek sak an tiama ma se mai chuan an hniala athil zir tur chu pathian rem ruat na ni pho chuan pathianin a sen sau chu aron phushuk sak mai don ti a shia ani South Vietnam a chuan tharuk chung chu in pakhat alua anrama thingtlang munkil khorlama rongbola chwa chang chang chavina kalsana Saigon khulaya wa chwa chuan a marlam chong opai chuan shiat alawa chimlama theina turin phalna nei se lo wangin chu an lo dil hlau a hlau boka ti chuan tharuk chung chu midang hmu lo thei ang ber turin a khosa a chang chuan atuk vera dak chhuakin chwa chak ve si in motor kal vel te chu a thlir reng mai china abul vela mi te han kom po chak ve hle china ni ma se atomim tlat maya nam tu fwal te ta na rong bol chak na athil zir zinga chuan Vietnam nam nu fwal ho chanchin zirna tel ve a mai chu Vietnam nam te naw zok zong zong chu mi mol le mi swal tak rindan a thlak manga thil cham phwal vele inwong mai nia nga ya seilian ani a chung nam mol ho zinga tho Christian te chu akom ve thowa pathian chuan a thinlunga chung ho chu Christa hne na shwai chak na atu saklat mai ani Vietnam a chuan chong shang nam nu fwal an ti mai chu som nga ya tam ma oma chung ho chu anin ti du da hle a an nam dan te chu noi bau sak ani theinan sarkar chuan chung ho chong reng chuan le kha chut chu khap tlata Vietnamese chong chowa chut phalania heng nam mol te hi an nui zata an musit boka Krista an zui ma point an ti du da sa reng ani heng mi te va to chhuak tur hi chuan pastor Nazir ho te chu an chhuak do na an zinga som paruk chu motorbike in an kalanga ramlai lama tlang raman lu chil don ani akal vel na pu hau tak khop mai khoro lai chuan vai vut a chai mema hetiang bike malam lam khat lek po mu thei ani manglo forlai la in kong te chu dar thalang noi diak ang mai hi ni le si a police ho mu phum pel nan heng hawi zana an kal bera to swal to la atam voi khat chu mai motorbike chuan ui achila ami phurnen chuan malama an bing bileta a mai chuan a hmaya tawa a han har chhuwa chuan a hmai te a dar te a khup te le alu achang chuan thi a chhuak na sa hle a ui eng zer tak po chu a thita boka ser hi shwai tu nau pang housing a chuan choi moina chin chhia na ani maya ampol chuan shat reng na anga fiam thuinan soi china
apan chu apun lo nan si an bela an the angin an tuama an kalna tur lam panin an kal le tamai ani mei chedang pakhat chuan mai hne na I thale mayang ti in a hliam chu asil fai saka atuam sak boka pastor soikhai le sherengem Vietnam chuan ser engma I nei lo chuan Christian na thoklak in lawang ole mai tu na chuan itlak ta hle ani hi atita a Krista a siam thar tharuk inzir na hunaral chuan mai chu marlama le ta a ko shandin tumin abeya shwai tu turte zirtir buka anu le pa chuan anna chu chol san turin an nur renga atopa chuan pa thini na twar dalwa an chung kwa le an lai chin una te ko khomin in mu khomna siam ta a ma hi engtin nge kan ti ta kang ti in pindan chunga alaina te mel chu shat du nei mel takin a hanen kwala hei ram dang horin dan athak tak na thoka bansan turin kan shil cham chi a kan chung go konga ron kirle turin kan shil china ma se sot si lau hetia boina asyam zui ze hi ka do reng don nge chung ko achangin kan da chuak mai don em niang ati a chutia pa in thu han soya an chung de local khom mel han thlir kwal vel a han mu chuan le amisha chan ho le ama lo mangai chin tu te mel a han mu chuan mai ri ru chu an nak khop mai thu an soi lai chuan a lo chung jaya an thil zo apiang chang thei turin pathian hne na finna a lo dilani an mani po chanem tak anni an zo apiang chu mangai tak le do thei takina chang zela nakina chuan zo turpo anom talova pindan chung chu are chap maya an zawai chuan thu top siam ngai ta in an shia a mai chu ama chung ko chhutna laia chuan a pen chhuaka ngen na top kho ka siam ta a apa mit taka chuan a zuk ena soitur dik tak a soi theinan pathian hne na rang takin a handila kapa a hantia iswa chu ka phatsan don lova ma se nang po ka phatsan hek lawang che ka pathian chu I hnol ani thei ma se chu te ti po in pathian na lani thau mai idu chuan min du lo theya ma se I fanu chu kalani reng thowang min mu idu to lo ani chuan a tha e ma se I thinlunga chuan I fanu kalani tho dona min no chua I fanu anga min ngai du to lo ani po in ke chuan ka pa ka ngai thawang che ka pa ini reng dona ka mangai reng thawang che atita a vote an han lak chuan mai chu an chung kwa an lapoma pathian rong chu labol thau ma se chumini tlai lama chuan mai chu apa chuan a shwai shanga mutna tur hmun I du ani chuan ti in aril ru a sheom ati na chu awa thup sham sham tumin heta hian englai poini om theyang atita a mai chuan a chung ten an lapom wang chuan pathian hne na lom thu a soya ani point Krista an zui ve theinan ursun takina chongchai sak pokani rongbol tu hau mai tel ve na te chuan an la zetir chun zom zela saigo na aru ka bible zerna sikula chuan kalin aron let le a chuti reng chuan a khosa a akalapiang chuan rela ni tam tak kalte motorcycle kalte le ke kalte angaya akalapiang chuan akalonin kalkonga an lo endik na hmun le police station thlendon na piangin a chongchai china zin phalna sarkara chingna lwa saigon to turpo in enge ati don ziak na kolbok heklau rela rei tak tak akal chung hian in ngai to na le chongchai na huna in siam china aril ruwa apa mul chu angai to tel chin engma ti the nei si lova ma se achandam na na satakina dil sak china ni voi khat azin chum chuan in lama lo hova tuin mai chuan ron kova ipa an khop mai damno ina da ani don an ron ti a anat na an mu chhuwa na thu pakhat cancer ti chuan hlauna le thinlung na na satak a thlen ngala mai chu man mo takina pa khumbula chuan akala englai pu a enkol tua achang ta a adu apiang chu ati sakzela englai puina ta na chongchaya arin na chungsang po chu athun hwai rol takin ashila apa khumbeta omtan chuan bible chu ring taka chiarin darkare tak tak a omchin a tho pui chen khat chu mai pa kan tuinan lo kala an ngai sak dan te a hmuwa engma chu ati thei lem lova afanusa khwa maktak mai chu a eng tawlo ta deuh dewa ama tharau chungchang po angai ven ve tul tul ta a
mai zirtir tu pastor chuan aron kan ve a pindana chuan rei taka oma ring tu dangte pindam pon lama anum lai chuan mai pa nen chuan anin bia a anin biak na chu chung chai chung zelin apmanga pastor chuan pindana chwa san nu chuan mai pa chu Krista mi siam thar lo ni ve ta a afanu chu a ko vata ani kha Christian a shan pasak ber ani si a an pahnih chuan mi tuitla chungin anin poma afanu hne na chuan heleya hun ala nei chung chuan Krista zui ve tura in tiam tak thu chu a shilta a tuna chuan sarkarin kaushan ati du da dan ka muthiam ta te na shilta a tunma kha chuan ka shithiam lova ka fanu ti du da tur hial po in kain mantir china ti in ain che chu achong lei thei lova mai chuan pa chu apoma ati du da chin na te kha arin na achak le chaklo fianan pathian rem ran na kong pakhat ani thu te chu ashilta ani beram wagdar enkol tura in huam na ropui tak chu apa thi chu mai chuan a sun na sa hle a ma se engtika emo wana alam hule donani ti ashiat na ero chu ropui ti khop mai chuta a Christian na lama chuan thatharin akir le ta a kumsang kha zakwa somkwa paruka chuan arong bol pui hau Christian shwai tu te zirtir na hun ni thum o chu ambuat saita a mai chuan chu in to khop na ta na imbuat saya chong chai na hun nei lai chuan amanga pathian chuan ron bia a Vietnama kirle tura akawang bukhan amanga chuan mai churam noi pik tak lai a hian alo dinga khoya nge ka om ti na zota he hin nam mol ho chen na ramari heta hian itan tho tur tam tak ka nei ani aron ti a enghuna nge ka kaldon he na thok tur hian mi tu emo kalve the nom lom ni ati a pathian chuan thutiam na nen aron sanga irwala kalve turin mi pa mi hwai sen karon ti rang ati a aril ruwa chuan mi mel tam tak hi aron langa mi tam tak moi tak taka in thwam hi an ni a main rong ava bol sak tur tam pakhata mi pakhat chuan ai a o sak zelani mang ane nuwa inzir na bik a han nei le nu chuan mai chuan nam sang sang zinga chuan na thokta a motorbike a chuanga Vietnam dung le wang afanga phalna nei lovin chandam na thut cha chu kengin thu a shil china muntam taka police ten mi lo endik na munan siama konga atan zongin mau an khama chuta chuan police chuan mi an lo ti dinga zinvei wak chu an le khane ten lo en sak china ni thil fel lawan mu chuan chu mi chu an mana lo bera an wawa ani lo le an kal am phal sak main thamna te an lo dil china ni zin phalna nei lo le Bible an khap keng chung chuan mai chuan gate chu a hela konga changa pengin ram hnuai pik taka te atlana chutiang endik na mun chu aruka pel achul chuan konglova atlan siam bokchin sarkar chuan a Christian rongbol na tho chu an sha ti asia a ming po an zon zinga an tel ti a sheboka a lo thonom hle mayani chutianga han lo endik na mun hela kal chu ka zel theina tura thupek an nei boka achang chuan mai chu an mana zan ten ria tira achang chuan a Bible ken te chu an chu saka hun chen khata chuan a Bible te chu an hmu theilo tura lerpan maktaka a thu ruk chumte po a om boka mai chu chutianga a thil phur engtin ma khoi saklova a ip ampek le chumte chuan a ruk takin a hlim em mai chinani he evangelist no pangte hian nam mol zinga kaushan a chan chak dan te chu mu a ti du da na na sa takara an hwai sen zia a mu te chu atal mal som na ani heng nam mol te hi beram wagdar angan ni a tu mai nan veng lova lalpan na veng tatani ti te in angai twa chen mai chuan heng nam mol zinga an member te hian ti du da na an twar dan an han soi angai tha khian a the angin a foi china putar pakhat chu an khaya a khaina shui a cha thlengin an vua thisena bual nuang chungin leya ata thla a police chuan mong Christian te chu mun chen chena in son turin an tia an mani mi te lak atanga da shan an du wang ani a Christian chen khat police pumpel tum te chu engkim kalsana ram hnuaya tlan chha te po a chul chin kho pakhata chuan mai le Christian dang chen khat chu an mani mi member pakhat pan rap thak tak twar ina kaltura so man ni a
mai chu ina han lu chuan a rima che em maya alwak tur chu ein sum shama an chung kwa chuan doctor ani damdoi ron kengem an lo zota mai chuan doctor chu kan nilawa damdoi eng ma po kan nei lo ma se khovela doctor thiam ber kan shia a chu chuan ti dam theyang che ati a chu pa dam lo ron ti dam tur chuan an chung chai ta a thakhat nuwa chuan chumi khwa avatlo le chuan chu pa chu alo dam deuh vek to a thakhat ara le chuan adam fel tafia mai ani chumi chuan mai chu bia ka chak hle a karwala ron kal turing ka du che a kan mi te hne na shwai che ka du ani ma se heta chang hian a hlak khop maya ram hnuaya an nia kal chu lai lawang hun po adu deuh anga ni som thum lai thanga nga yang ati a mai chuan chu pa som na chu chung chai na na manga pathiam po in remati ni in asia a Vietnam marlama mun kil khor tak maya thingtlang khwa chuan kal ve tum ta a khwa mi te chuan re thei hle a mitinin mani hak lai chaw thom no hak turan neya chu kumtluanin an hamai ani Christian thok tu chen khat chuan an khosak mol lutuk le an khwarim chhe dan te chumak an ti lutuka chen khat chu an nam dan wangin pon lammi te chu rin hlel na in an khat boka an lo nar boka ma se mi pakhat chu mi khwa lo seilian chuan a han mel shia tira mai chu alom ta a reilote a kaushan an phuna a chang lian ta ni chu pa chuan a khwa a iswa aron tlena wangin mai chu lom thu a shila mai chuan keima nia Krista an mu awangin olsam te in Krista chu an pom mai ani ti in a soifia nge a mai chuan mong nam chu angai na bi ka an zinga thakhat chung rong bol na hun nei bel tura ruam man na asiama heta zin hi a hwai sen thak hle a relin zan khwa kala chumi hnuwa ni lengin bas to tak rim chazeta kal le a atuka bas pokin chomma kal le hnuwa abak chu ke kal torani tlangram kong chu achuk chau hle a fulai phei chuan a hlo om zwala pen khat pen swal po in mai chu a hnuai thu tak lui puya tlak thak von na tur hi ani achang chuan tlanga bukwa ka chaute achula kera le kut von tin reng chu film khora chul pokani heng thing tlang khopil ril tak taka Christian in khop na te chu police ho chuan an do dal pe to lova akal kong abum bo lutuk awangin kho pakhat an thlen phak na chuan Christian chung ko som nga lai chu an von neka ram chung mun dang danga an pem lui tir hialani main mongjinga chanjin cha puan lain pathian thu thil ti theina in mi ati danglam thei zia mu fau mai tam tak chu Krista an pom ma chuan zungol ve an ni a chen kha chu doi thiam in thoina cham phwal mang tu te an ni a ran thi sen in te po an tel boka Krista an pom hnuwa ero chuan anin thoina te chu an ban sana an rin na awanga ti du da na tuar po an huam ta ani Krista chu local le thwain an ringa lowin peisa an du boka mai chuan an ril chamna chu a hriat puya mong Christian te chu Christian shwai tu na te azir tira tam tak chuan an thil zir na mun thleng turin ni hni te ke akal angaya khochen khata chuan Bible om lova khochen khata chuan chung ko somli panga in Bible pakhat in chom turan ne chuan lom hle thungani chung khochen khat chuan an ne zung an shala Hanoi khwa Bible bukhal wazongin an kala ma se su ta po chuan mong chonga zia Bible an mu zo lova avatlo apiang in mai chuan mong Bible tam zok arong bol na polin an chut chu akeng china mong Christian ten mitui ne na lim taka Bible an ne masak per kuta an keng a han mu chuan mai chu phur em mai chin hetia hlataka azin velawang hian mai chu achak lo so hle a Hong Kong pana longa chuan lai ang bokhan aluak chhuak china achang chuan pathian chuan enga tinge he chaklo na changa ti dam mai lova zin rong bol na atana min kau niang ti in aluak chhuak chu atwa sham china ni imbwal na pindam bula ti hian chhut achu china chau a hlo wangin kong diak tak taka motorbike ka atlan lai te hian a Bible ana ipte chu darkare tak adom bet achul bok chin mel tam tak ke akalin Bible chu ak china Christian a mu te ming chu a thom no chuina kara te a chui beta police ten an man po a an mu mai lo na na ti ani zalen na chidang pakhat
azin jum tamber hi chuan boina tok lova ma se mai hi police kuta hian mi khwalani lo hle a voiso man to a police indar kar ni khada changa ni som panga an she na tok to boka a bible ken an man saka piang kyan pathian thu shelovin christian tamjok asiam le ta ti na ani Hong Kong camp a chwa sando na una paina soika a she chwak fo chin athu soika adik don ti a shat lo chumpo in akir le huna boina to na sadan tur a soitel kha a she chwak chin ani police chuan phalna nei lovin thui soya Vietnam ramdan pui chuan sakho zalen na atiama chu sarkar shat puya sakho biak na puna ani turani tinan shila voikhat po police chuan phalna nei lovin thu a soiti a impuan na a mingziak turin atini mai chuan he hek na hi adiklau ti ringotin chu lekha monglama chuan na ziaka thu engma a soidu silau Police commander chu arun pen chhuaka chu Christian chu an min ta in a ming aziak ta angaya lekha aziak chuan chhiar chuan a pot som ta fek mai ani mai chu an khumin mi a kan ni moi ti lo atia mai chuan thu soi phal na hi pathian min pe ka ni a nang ni pek thei po ni lo Vietnam a chuan sa kho zalen na kan neya chu wang chuan karina chu engsa khwa po ni se ka zom theya Bible kenga ka kal hian hei hi karin chu ani mai heng mi te hne na thu ka soi hian Christian shwai tu in zirmek na hmuna omte ring tu ni sa an ni chu wang chuan thu puang po ka ni lo kan rin na chu kanin shat tir ton mai ani ati a police chuan zalen na chu neye ma se Vietnam a chuan chu zalen na chu bo ma kan khunga tunge zalen lo ti chu kan thlar fel mai ani ati a police chuan mai chu an tho chanchin chu ziak chhuaka thu soi to lo tura indiam na chuan a ming ziak turin ati a mai chuan chu chanchin ziak chu rem atita a shat puina thu chu a ziak ta a tha tu te tharau bia seilian ani thu a changin Hong Kong tlan che campa pathian to tak thu te le Vietnam a kir le thu te pathianin anun a khoi danglam sak dan te chu a ziak chan ta a testimony zong chu a ziak ta fek mai ani thu soi to lo tura indiam na ziak a hun chuan thu dang de ziaka Bible hi sarkarin chhut a phal bu ani a sem chhuwa po phal ani bok Bible a chuan pathian chu chi bai buk turani ti ina ziaka ina kan chhiar turani a chanchin tha po kan puang turani ti ani a Bible soi angin kati mai ani ti ina ziak ta a police chuan a impuan na chu a chhiara ti chuan maktak mai in chhuwa ati tlut tam mai a khoi hmuna emo mai chu rongbol tura kalapiangin akal na tur lo buat sei turin darkar tam tak chong china na mang china tu kha chu jing taka akal na tur chung changa chong chai lain har sat na omdo na shiat na aneya a thopui te hne na chwana shiat dan chu a shila ma se tani na khunga ni emo pon lama a om emo pathian du dana in nga thu a shila arwala kalve tura na thopui pakha chu mai na ngai dana soi chuan a chapta a mai chuan hemi chungchang hi chu pathian in a shia a ti na fuya hi tun chuma karwala I kalve theina na a om tirani kanin fuiton theinan mangang su ke hi in khom na buat sei tu tur kania engma isoi ve ngai lawang hi chu ka mo phurna liaw ani e atita a motorin uncle ta a meiche pani le mipa missionary pakhat le motor khal tu anni lalpan mai lo mu tirang che mai kham boina an tok ta a police chuan an man ta hloma police station a chuan mi papani chu pindan pakhata an da a meiche pani chu pindan danga meiche pindan hnunga chuan in thiar na tur kwa bolho tak mai hi oma pindan chung khoi laia po chuan thau a vir mu boka Bible le Christian le khabu zong chu an man sak fek boka solkar ral chuan mai chu land 14 na tanina khungani a chu tanin pindana hanlu chuan Chinese meiche tam deuh mai lawom sa chu han hu a China atanga tlan chuak an ni a Malaysia rama kaltum Vietnamese police ten an lo man an ni chung meichia te chuan English chong zir an du a mai chuan English chong tlem a sha chuan a han beloma an zawai chuan cho e hunin bel khat anin choma mitinin bela chang chuan an suak chuaka
mai le a chian nu chuan an pin dana chuan an hun tam tak chu chongchai na nan manga an zinga ho te tan puan chongchai boka tuk tin daria ta veng tu chuan mai chu thil zo atan shwai chuak china darkar thum lai chung thil zo fia nyan an mang chin politics wanga tang anga ngai ania an thil zo vel dam po kher mai hle officer pakhat chuan engwagi nge sarkar hi I hwatin han zo ta ni chuan sarkar ka horeng reng hlei nem ti in thinrim mel pumi alo le odam takhian chan atum sham shama iswa zui tu kania ani chuan sarkar shwai tu de chu za turin min shila andang ka chongchai chin a han tia officer chuan nernang chung chuan antani chongchai mo heng bible hi khoi chang local nge ramdang en thlatu ne nin mu chin ni lom ni thudik soiro a han tia ani chuan Bible hi Hanoi le Ho Chi Minh City achangin kapuchina ramdang en thlatu te tu ma shiat kanei lawani atia officer chuan isha changni lovin antan I tho saka mani ram du lo zongin ramdang mi te na I tho sakani tin okisang takin han hawa mai chuan kan ram hi ka hmangaya chu wang chuan kalokir le ani aram mi te ka hmangaya wangin atia tutan nge I tho Christian dang tu te ngei tho pui an shwai tu te atia mai chuan ring tu dang ming chu asoi du lawa an chanchin isha du chuan an mani zot mai ro ti in achanga aruk te in apuan the kara achoi nan a ming aziak na chu an mu chwa lo wangin lalpa chu lom thu a shila hetiang hian thil an zot zela han chol lailok nan mai chu apindana an kirtir ria chon hulama chuan an thil zo na pindana chuan thil zo turin an kaulia darkar thum dang an han chalia chu tiang hlir chuan ni som chung chu ni tin chalin na oma ni tin police dang thil zo tur chuan local rengani chen khat chuan vin tak mai te in an naw khuma dokan te an chuma chen khat chu ozoidam tak hian an chonga Christian ho in khom na chanchin po an shefek to a chu wang chuan thudik soimai turin an shila ni somnia chuan pindan danga son ani don wangin abung ruate in siam turin an shila ma se pindam pakhata an shwai luta a chhuana tur le kha ming an jak tir don lo ni reng si chhuana tura a chanchin jak na a ming jak nu nung ber kha a she chhuaka Hong Kong a chwa san na kha arei ta khop mai veng tu ten a chwa na le kha atana atha an han lak sak chuan mai chu anui sanga thil swaleng ma tilova tanina atan chung khan achunga pathian ri nom zia chu ti ngein na omzoka chu ba ka kong khar pon lama mi te rong a bol sak theina tur alo ni zokani mai chuan tani na changa han chwa chuan aril ruin kazalen tak tak mai atiril ruwa apa kha ril ruwa ron langa khothang lama kalchanchin a soite le zalen na a soite kha a she chhuaka ma sel zalen na chedang ka muta ka pain zalen na ka mu tur a soi khani lovin zalen na ro puizo ka muta ni hi ti na ngai to a clip na thu rongbol na changduang taknei ma se mai chuan ko puya mo hle a pathian ne na helei nun indau na puna hian asira omve reng tur mi hwai sen na tiam sakha pathian na shatir non le a ring tu dang te po in he pasal chai ane na ron in lantir turin pathian ne na an ngen pui poka aron lantir tange bokani nai na chu a Christian rongbol puya ni a tun mai communist policeman ani pathian chuan a Thinlung chu mai manga ina in a khoi her saka ti chuan mai chu thlatam tak chunga shat tir lova chu ai chuan ama pathian zo ki na hun taka adil ru chu mai shat tir mai turin a chongchai china reilote a pathian chuan mai hne na le kaushan shoi tu te hne na an pahnih hian in koptur an ni chu chiang takin a shat tir ta a an in nei ta a an rongbol na po an chhun som zela thingtang lama te zindunin thu soi le Christian shwai tu tur zir tirin an kal dun chin ani nai na pa chu communist sarkar ani na sang tak nei member ani a soingai lovin a fapa in nupuya a thlan chu alom vaklo
atira chuan mai po abedu lova pindan khata om po adu lova mai le apasalin anina in mu khom tur Christian hawan somchang te po in apa chu in kota alo dinga mi khwal local te chu alo dar china nai na le mai chuan anin vela chuan hungna bang an siama ti chuan apa chuan ring tu chan te ne na anin khom po in a mu thei talawani mai chuan ram hnuaya rongbola an kalna a fatir chu a chhiata Dr. de chuan chumi hnuah chuan fa thatakin a hring thei to lawang tin an soiloka ma se heng in nei thar hlimte hian chung ko din sak turin pathian an dil china main chuan nawa pai le ta a ma se anaw pai chu achiat pui hle a Dr. de chuan naw chu ti tlamai turin an rona ma se mai chuan a du lova a shin hun chuan a veita a ma se engma naw nei turin ma son thei lova Dr. ti chuan nai na chu anupui emo anau te emo adu thlang mai turin an ti a an pahnih chuan an dam chuak chuang lawang an ti ani an nu pa chuan an jong jaya pathian hne na an nau te nun na chu chan turin an dila pathian chuan an pahnih an nun na chu azwa sakta a mai chuan no te shisel tak mei chia a shinga ama po a shisel chale ta thuaya an fa han pian chuan mai rongbol na hmun chu ein thlak ta a tuna chuan Vietnam rama hmun pilril lama azin thei talova chu ai chuan anin bul hnaya ko shana na a thok ta zoka khopwe zirtir na ronzir turte Christian shwai tu thingtlang lama changa local te chu alo zirtir te zok chinani naina chuan an pahnia thingtlang lama an na chu chunzomin thlatin voi khata ram hnoi lama khwa te chuan zin china pathian chuan mai chu aril ruwa in le lo nei lo no pangle fasha en kol chang na Thinlunga pe a he na atan hian lung phuma phuma engtika emo afanu chu ama chanpuin heng no pang kong khar pon lama omte hne na hian khovel manga itu pathian swal umbo tu hi ama chau hi pathian ani min chwa zalen thei tu chu ti an la shilve thei hun tur chu ami thlai na mu chiang khop mai